to le tu chung chang toite in soi ve le ila to ti hi kan thil ti zo kan thil ti nu chung chang kan mang thina ka mu to ka hre to ka soi to te kan ti thina to kan man chuan thil thleng zo to past tense ani tun ma chuan ro tina tluk pui ni om takin an manga vakal to vati to anti chuan vakal ro vati ro tina tluk ani ome amero chu tiang tong kam chu tun lai chuan kan mang to lawa tun laia to kan man na chu thil thleng to nu ania kakal to ka hre to ka mu to kan ti chuan thleng to ani to man na kha achidang deuh le kala tammaya vakal to ro ti to ro ti ahun to ti te kha khang kha chu soitel lo mai la tunari chuan tu ne na kan khai khin do na wangin hun kal to thil thleng to chung changa to kan man na chau kha kan thlur bing do na ni hemi to thumala hian mi then khat ti mayang a mi tam tak po kan ni jok to mai theye hemi to thumala hian thunung bet pakhat tu ti hi beitir mai anom thina a beitir to kan tam toina rin oma khatiang chu chu to a tu tel chon to tu lo ni ta ni hemi tong kama hi adik lowe te chu kan ti thei hau lawanga amero chu tel lo thei ram chuan kan tong che dan atluang in angil zo kani to tu mangin antina siam chinang hallelujah ti la save to tu khai hria em hallelujah ti la save to tu khai hria em lo ti tai latin antina dang kumli lai ro lo rel to tu nia za der vera u te pok to tu ve ve kan mang ta ni hallelujah ti la save to tu kumli lai ro lo rel to tu hetianga to tu man hi tongkal mang dik zan ni lawa amero chu kan soi tuang khan hetianga man pol to tu ti mang mai kan tam tak em awangin adik lo na emo arem treu lo na emo kha kan man thiam chia to lawin rin oma chuti rol chuan tong man dan dik zok hi om ve thina tu kan mang du sha mani chuan to ti kha paila adik thei vek ani chutiang bok chuanin to ti zok kan mang du ni chuan tu zok kha paila dik le thei vek entina kan man sa bok kha han siam le taila to ti zok tel lawin tu chau lo mang chinila hallelujah ti la save tu kha isia em chu adik thapani kumli lai ro lo rel tu kha ania za der ve tur hallelujah ti la save tu kha isia em kumli lai ro lo rel tu ania za der ve tur kha omzia kha engkima keng tel ve kani to tu tilawin tu chaw man thei ani chu tu zo kha han pai ve le thungila hallelujah ti la save to kha isia em hallelujah ti la save to kha isiat mi ani em kan ti thaya kumli lai ro lo rel to ania za der ve tur kha tu tel mi lawin a soi tum kha angai reng kha ala soi the ani chu chu kan tong kal ma chuan to le tu hi da kop ani ngai chia lawa to kan man chuan tu ka man telangai lawa kan soi tum kha chiang em ma to zo kan man du lo chuan tu chau kha kan mang le thaya kan soi tum kha chiak takina soi kim vek thawani chanchin bulama chuan hetiang hian anda kar engemaw zat ro lo rel to tu chu an nek chuaka tia chuanga chu to tu kan pan than to wang khan a he deuna tongkam tlema ain man mar zai lo na lai kha kan muthiam chia lo mai thaya amero chu kar engemaw zat ro lo rel to tu an nek chuaka ti ai chuan kar engemaw zat ro lo rel to chu an nek chuaka ti emo kar engemaw zat ro lo rel tu chu an nek chuaka ti emo khan a khoi mo zok zok kha to tu ti mangkop lawin to emo tu emo zok chau man khan mi zo tong dik pa ngai takani tong kam zong zonga to aya tu aman vek thei kher lo mai thei tin tu aya to zok po kha thak zat zat rem vek lo mai thei amero chu eng tong kam poni se kan tong kam che dan chu eng tiang point lo ti dang lamila to chau emo tu chau emo a khoi mo zok zok kha man thei zela chu chu mi zo tong kal mang tluang pa ngai adik tak ani ti kan hredo ania